thirtute in zavaiin chibai vek ule. Tungkar chhunga Lawngtlai District a titlang langsar zualte i lo thlir ho ang u. Health Minister Doctor Alo Thanglian Lawngtlai tlawhin hriselna lama thawktute hmalak chhunzawm zel dan tur an sawi ho. Lawngtlaia February 2021 atanga May 2023 inkar chhungin HIV positive hmuhchhuah thar mi 355 an awm. World Environment Day denchhenin thingṭiak phun leh plastics bawlhhlawh char khawm a ni. Khawvel hmun hrang hranga lai fate hi kan tha kan intih chak tawn a pawimawh, Joseph Lalhmingthanga Chenza General Secretary Central YLA chuan a ti. Lawngtlai Green Mizoram Day 2023 hman a ni. Matthew Sar Laldinpuia ka ni a, tunah chanchin kimchang zawkin Health Minister Doctor A Lalthanglian Lawngtlai tlawhin hriselna la thawktute hmalak zel dan tur an sawi ho. Mizoram Health Minister Doctor A Lalthanglian chuan ninga ni khan Lawngtlai tlawhin District Hospital Lawngtlai a tlawh bakah CMO Conference Hall-ah the Health Department a thawktute nen hriselna lama District chhung dinhmun thlir hona leh hmalak zel dan tur sawi hona hun an hmang. Health Minister Health and Family Welfare Department atangin Director of Health Services, Doctor Vanlalsawma leh official dang ten lo tawiawmin Lawngtlai Helipita LADC Chief Executive Member Pu Vijay Sanga leh LADC-a member te Lawngtlai Bawrhsap Charles Lumektu Pu Abraham Beirazi Khiti leh sorkar official ten an lo dawngsawng a ni. Health Minister hian District Hospital Lawngtlai a tlawhna District Medical Superintendent Doctor Beiparisa ke hovin thawktuten lo dawngsawngin an dinhmun an mamawh leh harsatna te hnenah hian an lo thlen a. Minister chuan District Hospital Lawngtlai chu fangkualin an dinhmun a enfiah a. Health and Family Welfare hotute leh DHL a thawktute nen damdawiin tihchangtlung dan tur hrang hrang an sawi ho nghal bawk. Health Minister chuan hriselna lamah Lawngtlai District-ah hmasawn a hmuh tur tam tak a awm laiin tan lak ngaihna lai engemaw zat a la awm tih a sawi a. Hriselna kawnga hmalakna sorkar leh thawktute chauh tih theih a ni lova, mipuite nen tangruala hmalak a tul tih a sawi a. Mizoram chu India rama malaria hluarna state zinga mi a nih thu leh Mizorama Lunglei Lawngtlai leh Mamit District te chu malaria hluarna a nih thu sawiin heng district pathumah te hian malaria dohna kawnga ngawr zawka hmalak tuma ruahmanna siam a nih thu te state sorkarin theihtawp a chhuah bakah sorkar laipui ah pawh hemi kawnga hmalakna tur mamawh hrang hrang te pawh thlen a nih thu a sawi. Health Minister chuan Covid-19 avangin sorkar hmalakna tur hrang hrang khaih lakin a lak theih loh tam tak a awm a, tunah hian hriselna kawnga thawktu indaihlohna hnawhkhah tur leh hmanrua leh Hmasawnna rul a tih changtlung kawngah pawh hmalak zel theih a beiseiawm tih a sawi bawk. He hun hi Lawngtlai Chief Medical Officer Doctor LP Malsawma chuan kai hruai a, State PH Consultant FVBD Pi Malsawmthangi Pachuau chuan Mizoram leh Lawngtlai District-a Malaria dinhmun leh hmalakna tur ruahmanna te presentation a pe a. Director of Health Services Doctor Vanlalsawma leh DHL District Medical Superintendent Doctor Beiparisa Ke ten thu an sawi bawk. LADC CM Pu Vizir Sang, LADC Finance and Accounts Department building sak thar a hawng. Thawhlehni khan LADC Finance and Accounts Department building sak thar chu LADC Chief Executive Member Pu Vizir Sanga'n a hawng. Hawnna inkhawm pawh Israel Ruatkim Executive Secretary LADC kaihhruaia LADC CM Pu Vizir Sanga chuan hmasawnna tam takin kan Council min nang ching a, chung hmasawnna kal zelah chuan building tha tak tak pawh kan nei zel a, hei thawktute inpekna rah a ni a ti a. LADC Finance and Accounts Department building chu Mizoram sorkar emaw scheme dang atanga pawisa lo kal hmanga sak a ni lo tih sawiin mipuiin rinawm taka chhian pek tlingkhawm atanga sak a nih thu a sawi. Pu V Zirsanga chuan LADC huam chhung mipuite kan awm mai mai lova, ram hmasawnna hnathawktu kan ni a, neitu thinlung pu chunga hnathawhna ah hian hmasawnna a awm thin a ti a. LADC a thawktute pawh neitu thinlung pu zel turin leh hna an thawh chhunga hmasawnna hna tam tak hnutchhiah turin a chah a, thawktute thawh that avangin LADC mai ni lo, a ram hmel a ngawi a ni a ti. Council chu mi tam tak beiseina nena lo kalna tur a ni a, chuan beiseina chu tithlawn lova kan chhuahtir tur hmun a ni a ti bawk. LADC Senior Assistant Engineer, Pu C Malsawmkima report a tarlan a nih danin LADC Finance and Accounts Department building hi kum 2018 ah sak tan niin February 2023 khan sak zawh a ni a, a sak nan hian cheng nuai 67.44 sen a ni. Lawngtlaia February 2021 atanga May 2023 inkar chungin HIV positive hmuhchhuah thar mi 355 an awm. Kumin June thla chhunga Lawngtlai District-a STI, HIV, TB leh Hepatitis beihpui thla kalpui bul tanna tur chu nilai ni khan CMO Conference Hall Lawngtlaiah Lawngtlai Additional Deputy Commissioner Pu Abraham Bairazi khi tih hovin hman a ni. He huna khualian Pu Abraham Bairazi khi thi chuan STI, HIV Aids, TB leh Hepatitis te khawvela natna darh chak ber te zing ami an nih thu sawiin Mizoram chu India ramah heng natna vei hmuhchhuah tawhna ber state zing ami kan nih thu a sawi a. Heng natna darhna hmun tam ber chu tan inah a ni fo tih sawiin zelah tang thei tur zat bithliah aia tam tang an awm thin avangin natna inkai darh awl hle tih a sawi a. Zel tang mek te zingah leh home leh centre hrang hrangah te heng natna chungchang nasa leh zuala kan inhrilh a, a ven dan leh inenkawl dan te uluk leh zuala kan inzirtir a pawimawh tak zet a ni tih a sawi. He campaign bul tan hun hi Lawngtlai District Aids Control Officer Doctor S Thaivi chuan a kaihruai a, Lawngtlai ART Centre-a Medical Officer Doctor Malsawmtluanga chuan kum 2021 atanga kum 2023 May thla thlenga Lawngtlai District dinhmun report kimchang tak a pe a. Report a lan dan chuan February 2021 atanga May 2023 thlengin thisen test atanga HIV positive hmuhchhuah thar zat chu mipa puitling 125, hmeichhe puitling 170, mipa naupang panga leh hmeichhe naupang pariat niin an vaiin mi 355 an ni a. Eng zingah hi mipa 11 chuan vanduai thlak takin nunna an chan tawh a. Lawngtlai ART Centre kalpui a nih tak avangin midangte hi chuan tha takin enkawlna an dawng mek a ni. Kumin 2023 January thla atanga March thla chhung hian TB kai rinhlelh en dik mi sanga 56 awmin an zing mi 13 chuan TB natna an vei mek tih hmuh chhuah a ni a. Heng TB natna vei mek te hian tha takin enkawlna an dawng mek a. TB avanga thi an la awm lo. Hepatitis C rinhlelh test tawh zat hi kum 2019 atanga 2023 May thla thleng khan Mi 1870 an ni a, eng zingah in hepatitis vei nem ngheh mi 340 an awm a, an zingah in enkawl dam tawh mi 230 awmin treatment la mek mi 132 an awm a, treatment la miah lo mi 81 an awm thung. Hepatitis B rinhlelh test zate mi 6731 an ni a, heta tang hian mi 82 chuan hepatitis B natna an kai tih hmuh chhuah niin an zing mi 31 chu enkawl dam tawh an ni. National Aids Control Organization NACO atangin Prison and Other Closed Settings zel leh hawm ang chi a kumin June thla chhung hian STI, HIV, TB leh Hepatitis laka beihpui thlak tur ruahmanna awm angin Lawngtlai District chhungah pawh beihpui thlak a ni dawn a. Campaign chhung hian a tul dan a zirin STI, HIV, TB leh Hepatitis test kalpui tum a nih bakah a tul nih chuan health camp te pawh buatsaih turin ruahmanna a awm a ni. Khawvel hmun hrang hranga Laifa te leh Lawngtlai khawpuia chiang Laifa te kan tha kan intih chak tawn a pawimawh a ni. Joseph Lalhmingthanga Chinza General Secretary Central Wele Chin State khua te din thar lehna tur ngaihtuah a inkhawmpui ramkip um Thantlang Peng Conference Indaina Police Indaina USA neih chhim a kal Central Wele General Secretary Pu Joseph Lalhmingthanga chuan ningani khan CBC Milwaukee USA Laifa awm te intawhkhawmna a thu sawiin USA leh khawvel hmun hrang hranga Laifa awm te leh Lawngtlai Laifa awm te hi kan tha kan intih chak tawn a pawimawh a, a tam thei ang berin intawhkhawmna hun buatsaih a tul a ni, a ti. Pu Joseph-a chuan Uaile chu mi harsa te leh chanhai chhawmdawh leh tanpui ngaite tanpui te pawl a nih thu sawiin Uaile chu ram leh hnam kaihhnawihah te leh Laifa te inpumkhat theihna tura hma la tu pawl a nih thu a sawi a, nakum maia Uaile Golden Jubilee lawmna tura Mizoram pawna Laifa awm te chu tam thei ang ber tel turin a sawm nghal a ni. Myanmar ram buai avanga sipai sorkar inkhuan hal tak chin state khuata din thar lehna tur ngaihtuah a inkhawmpui ramkip um Thantlang Peng Conference chu June ni hnih leh ni thum khan Indianapolis, Indiana, USA ah neih a ni a. Eunipu Joseph Lalhmingthanga Chinza General Secretary Central YLA chuan khual lian niin a hmanpui a. He inkhawmpuiah hian khawvel hmun hrang hranga chin hruaitu awmte an kal khawm a ni. Pu Joseph Lalhmingthanga hian June ni 24 hian CBC Nubu Nu Pawl Ho program a hmanpui anga June ni 30 hian Chin Youth Organization, CYO, Conference a hmanpui leh bawk anga hemi zawh hian Lai fate awmna state Washington, Dallas, Maryland leh Ohio te a tlawh dawn bawk a, July ni li khian Mizoram ah lo let leh ang. Higher and Technical Education Minister Doctor R Lalthilian Government Lawngtlai College a tlawh. Mizoram sorkara Higher and Technical Education Minister Doctor R Lalthanglian chuan zirtawpni zingkar khan Government Lawngtlai College tlawhin college dinhmun a enfiah bakah thawktute nen college hmasawnna tur hrang hrang an sawi ho. Higher and Technical Education Minister hi Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Pu H Biakzaua, LADC Executive Member Pu Si Hrang Thiang leh party hruaituten an tawiawm a. Government Lawngtlai College Principal Doctor JS Van chun hovin thawktuten lo dawng sungin an dinhmun an mamawh leh harsatna te hnenah hian an lo thlen a. Minister chuan college hmun hma fang kualin PMJVK atanga college auditorium sak mek chu enfiah a. Government Lawngtlai College thawktute nen college tih changtlunna tur hrang hrang an sawi ho nghal bawk. Higher Technical Education Minister chuan Mizoram a zirna in hma a sawn a, zirna hmun hma leh hmanraw te tih changtlun a nih theih nan sorkarin theihtawp chu a hma laiin zirna lama sorkar sum sen pawh a tam hle tih a sawi a. Government Lawngtlai College ah pawh PMGVK atangin auditorium sak mek niin scheme hrang hrang atangin hmasawn tur project dang ruahmanna pawh kalpui mek a nih thu a sawi a. Thawktu indaihlohna phu ruk turin hnaruak engemaw zat hnawhkhahna tur pawh buaipui mek a nih thu a sawi bawk. Minister chuan Mizoram zirna in hma sawn theih nan zirna hmun hma leh hmanrua nei that a tul ang bawkin zirna tha kalpui a pawimawh thu a sawi a. India rama zirna in leh college dangte el pa turin National Assessment and Accreditation Council, NAAC, endikna kal kal tlang thei tur te, ram tana mi chhenfak awm chher chhuaktu college pawimawh a nih theih nana tan la thar zel tur ten Government Lawngtlai College a thawktute leh zirlaite chu a fuih a ni. He hunah hian Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Pu H Biakzau pawhin hmasawnna tluantling awm theih nan zirna chu thil pawimawh hmasa ber a nih thu sawiin Lawngtlaia zirna tih hmasawnna tura sorkar hmalakna chu lawmawm a tih thu a sawi a. Lawngtlai zirna in sang ber Government Lawngtlai College chu tih changtlung a nih zel theih nan sorkar hmalakna leh hmachhawp awm sa piah lamah a tul anga hma lakpui zel turin Minister chu a ngen ve bawk a ni. World Environment Day denchhenin thingṭek phun leh plastics bawlhhlawh char khawm a ni. June ninga kha World Environment Day a ni a, he ni pual hian Third National Highway Battalion Assam Rifle Zorinpui COB bul tumin Hmawngbu High School-ah hun hman a ni a, thingṭek thahnem tak phun nghal a ni. Hmawngbu High School-a World Environment Day puala hun hmannaah hian Third NH Battalion Assam Rifle Chief Commander Sri Emin Khama chuan environment humhalh kawngah ṭan lak nasat a ṭul thu leh mihringte tana thing leh mau humhalh a pawimawh hle tawh tih a sawi a. Thing leh mau phunna kawngah ṭan a zual sauh sauh tur leh a humhalhna kawngah theihtawp chhuah chhunzawm zel turin kalkhawmte chu a chah a ni. Hemi hnu hian zirlai zirtirtu leh Assam Rifle te chuan school compound leh chhehvelah thingtiak thahnem tak an phun a ni. World Environment Day pual hian Government Middle School Bungtlang South Eco Club te chuan Bungtlang South khaw chhunga plastic hnawmhnawk chharkhawmin an hna tlang a, plastic lam chi bawlhhlawh ip 11 an chharkhawm. He an chharkhawm te hian school compound a bawlhhlawh halna hmunah an hal ral nghal a ni. He hunah hian Government Middle School Bungtlang South Headmaster Pu Jesse Lalmawingura chuan plastic tawih thei loin leilung a tih riral dan leh environment tih chhiat dan te sawiin plastic bawlhhlawh siam lo tura mipui lamin tan an lak a ngaih thu a sawi. Lawngtlai DCC, DLRC leh DLSC an thu khawm. Helai ni khan Lawngtlai District Consultative Committee, District Level Review Committee leh District Level Security Committee chu Lawngtlai Sub Deputy Commissioner Pu Samuel Lalmalsawma Sailo hovin Lawngtlai Press Club-ah an thu khawm. He thutkhawmah hian Lead Bank Officer, Lead District Manager Siaha leh Lawngtlai, Pu Lawmkima Reserve Bank of India, RBI Manager Pu Ashish Rai leh Nabad Lungleia District Development Manager PC Thiamthu te bakah bank hrang hrang leh line department aiawh te an tel a ni. He hun an kum 2023 January thla atanga March thla fourth quarter 2022 atanga 2023 chhunga Lawngtlai District a bank hrang hrang te hnathawh thlir let niin hmachhawp an neih leh hmalak zui dan tur te sawi ho a ni a. Bank lianpui sum vawn himna lam te, pawisa leng vel chungchang te, khua leh tui te am that nana sorkar laipui ruahmanna hrang hrang a bank hmalak dan te sawi ho a ni bawk. He thutkhawmah in pawisa thir leng vel a tam theih nana LDM leh bank lamin hman lakna hmasawnna awm tih tarlan niin nasa zawka hmalak chhunzawm zel ni se tih a ni a. Lawngtlai District mipuite dawrkaite leh bank te chu pawisa thir dawn leh hman kawnga tim lo tur leh hnar lo turin committee chuan a ngen a ni. He hunah hian Reserve Bank of India in chiang sang nih nawt tlang a hnuhkir chungchang pawh tarlan niin chiang sang nih nawt tlang la ko te tan kum 2023 September ni 30 thlengin bank ah dah luh leh thleng thei a ni a. Hemi hun tiam piah lamah hi chuan chiang sang hnih nawt tlang hi tih thi a nih tawh dawn avangin hun tiam chhunga tih fel vek tum turin DCC meeting chuan Lawngtlai District mipuite a ngen a. Hemi chungchanga mipuiin harsatna an tawh lohna turin zau zawka puan zar nih theihna hmalak ni se tih a ni. He hunah hian mipui hamthatna tura sorkar laipui ruahmanna hrang hrang, Social Security te, thingtlang mipuiten an hriat chian a, an chawr ngei theihna tura khawtin tuam chhuaka hmalakna tur Saturation campaign atan Lawngtlai District chhunga bank hrang hrang te khawchanpual semna list leh ho niin pawm a ni a. Heng an khawchanpualah hian June thla chhungin branch tinin campaign hi ngawrh takin kalpui ni se tih a ni. Bank hrang hrang dinhmun thlir hona credit deposit ratio a national benchmark 60% a nih laiin Lawngtlai a bank te chuan CD ratio 14.74% lai an nei a. CD ratio a that viau lai hian mipui harsa zawk te leh kut hnathawktute chawr theih tur loan thenkhatah tanlak a tul thu tarlan a ni a. Agriculture kaihhnawih loan pek chhuah a tam zawk theih nan line department leh bank lam ten tan la chho zel se tih a ni a, education loan pek leh puanzar lamah pawh tan lak ni se tih a ni bawk. South Lungpher Students Welfare, SLSW, ten an pawl din champapha kawngsawmna pawlin thisen an pe. South Lungpher Students Welfare, SLSW, te chuan kum tin an lo tih thin angin an pawl din champapha kawngsawmna pawlin zirtawmni khan Aizawl Civil Hospital-ah a mamawh piangte hman turin thisen unit 10 an pe. Kum dangah chuan thisen hi kum khatah vawi hnih te an lo pe thin a ni. Thisen pe te mipa pasarih leh hmeichhe pathum niin an vaiin mi sawmin an pe a. South Lungpher Students Welfare hian an pawl ding kum 2013 atang khan kum tin thisen hi Aizawl Hospital ah a remchan dang ang zelin an lo pe tawh thin a ni. Lawngtlai Green Mizoram Day 2023 hman a ni. Mizorama kum tina June 11 a hman thin Green Mizoram Day chu kum inen Pathian ni a nih avangin Lawngtlaiah chuan zirtawp ni khan hman a ni a. He ni pawh hi Lawngtlai sorkar department hrang hrang zirna in District MJA leh tlawmngai pawl te chuan Kaladan Multi Modal Transit Transport Project kawngpui sir Lawngtlai atang kilometre 10 vel a hla a inzar pharin thingthiak 380 an phun a ni. Thingpun hma inkhawmna tawi buatsaih ah Khualian Lawngtlai Bawrhsap Charles Lamektu Pu Abraham Reizli khi ti chuan tunlai khawvel changkang chho zel rualin Mizoramah pawh hmasawnna a awm a, tunhma kan pi leh pute hun laia chhehvel boruak environment tha tak kan neih thin chu tunah chuan thawnthu sawi a sawi a tul ta a ti a. Hmasawnna chuan thil tha tam tak rualin thil tha lo tam tak a keng tel a, inkalpawhna kawng tha tak tak kan sial ten lehlamah thing leh mau leh lui te ti chhia a, pumpelh theih a ni lo tiin tunah chuan kan lui tui leh boruak te pawh a thianghlim tawk tawh lo va, sarang leh plastic kan hman nasat avangin kan ram leilungin a tuar hle a, bawlhhlawh leh tui chhe paih kan fimkhur loh avangin leilungin a chhiat phah nasa hle bawk tih a sawi a. Hmasawnna kan zuan rualin hmasawnna tlo, thing leh mau leh nungsa ti che reuh lo zawnga hmasawnna kalpui dan kan ngaihtuah a ngai a, leilung leh chhehvel boruak ti chhe lo tura khawsak dan hi inchhungkhurah pawh kan inzirtir tam a pawimawh a ni, a ti a. Thingphun leh enkawl zui kawnga hma kan lak that chuan hmasawnna tluantling leh tlo zawk mitin huap zo kan nei thei dawn a ni, a ti. Kumin Green Mizoram Day thupuiah hian thingphun ila i enkawl zui ang u tih chu hman a ni a. Green Mizoram Day pawl inkhawm tawi buatsaih hi LADC a District Council, Conservator of Forest, District Level Committee on Green Mizoram-a Member Secretary ni bawk Pu Kela Rawmawii chuan kaihruaiin kalkhawm ten thingphun leh enkawl zui kawnga hma la tura intiamna an chham rual a, Kangmei veng kawnga thawk tha khua chawimawina Village Level Fire Prevention Award 2023 dawngtu khuate hnenah khualian chuan lawmman a hlan bawk. Village Level Fire Prevention Award 2023 lawmman pakhat na hi Thaltlang khuain an dawng a, pahnihna chu Lungzarh tum niin Vawmbuk chu pathumna an ni a, lawmmanah hian thuziak leh pawisa fai pakhatna incheng sing a, pahnihna incheng sing thum leh pathumna incheng sing hnih te hlan an ni. Green Mizoram Day Lawngtlai District kum 20 atang khan hman tan niin kum tin hman thin a ni a, Environment, Forest and Climate Change Department chhinchhiah dahin Mangpui kawnga thing phun zingah hian 1085 chuan nunga za zela 90 nung ang a ni. Nikum atang khan KMMTTP kawngpui dungah thing hi phun a ni ve ta thung a. Nikum khan thing ṭiat 350 phun niin LADC, Environment, Forest and Climate Change Department chuan enkawl zuiin a nung tha vek a. Kuminah hian thing ṭiat 380 phun ni ve lehin department hrang hrang chuan anmahni thing phun theuhin enkawl zui dawn a, a enkawl tha lawmman te pawh siam tum a ni. Medical reports, District Hospital Lawngtlai, District Hospital ah tungkar chung khan OPD in entir zawng zawng mi 125 an ni a, damlo in mi 28 awmin heng zinga 17 hi naupang an ni a, nausen pathum an awm bawk. Tungkar chung khan Emergency a District Hospital pantu mi 158 an awm a ni. Laboratory test hrang hrang tih zat 348, ultrasound tih zat mi 20, endoscopy tih zat mi 10 leh x-ray tih zat mi 15 an awm a. Tungkar chung khan District Hospital operation tum 35 nei niin Napiang 17 awmin mithi pahnih an awm bawk. Christian Hospital, Christian Hospital ah tungkar chhung khan OPD in entir zawng zawng mi 123 an ni a, damlo in mi 45 awmin heng zinga pakua hi naupang niin damdawiin atanga chhuah tir mi 20 an nei a, tungkar chhungin Emergency Christian Hospital pantu mi 39 an awm a ni. Laboratory a test hrang hrang tih zat 60, X-ray tih zat mi pakua, ECG en zat mi pathum an nei a, mi paruk hnenah vaccine pek an nei bawk. Tungkar chung khan Christian Hospital ah operation tum 10 nei niin Zaite nau tum li leh zaipui tum ruk an nei a, nau piang pakhat awmin chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak an nei lo a ni. POL reports, Mizo Fat Filling Station, Mizo Fat Filling Station ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pui 77 niin tungkar chungin litre 10,000 lo thlengin free sale a pek chhuah a ni. Petrol XP litre khat cheng 400 leh pui 35 niin tungkar chungin lo thleng thar an nei lova, litre 10,000 lo thleng thar tur neiin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa pathum niin tungkar chung litre 30,000 lo thleng thar an nei a, free sale a pek chhuah a ni. Mavula Filling Station, Mavula Filling Station ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 76 a ni a, litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 2,400 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa panga niin tungkar chung litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 631 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. F Rothuma Filling Station, F Rothuma Filling Station ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 77 a ni a, tungkar chungin lo thleng thar an nei lova, litre 3000 hralh chhuah a ni. Diesel HSD hi. Litre khat cheng 84.3 niin tumkar chung lo thleng thar an nei lova, litre 7000 hralh chhuah niin chanchin buatsaih lai thlengin petrol leh diesel hi lak tur an nei lo a ni. LPG record MESCOM Gas Agency, Tumkar chungin MESCOM Gas Agency-a eirawngbawlna gas bur 1368 lo thlengin commercial gas lo thleng thar an nei lo thung. Chanchin buatsaih lai thlengin college veng leh chawlhnuah te eirawngbawlna gas a sem mek niin lo thleng leh tura beisei hi EUC leh thingkah a te sem tur a ni ang. Tun dinhmunah eirawngbawlna gas hi bur khat cheng 1265 a ni a, commercial gas hi bur khat cheng 2260 a ni. Khati zawng kha tumkar chunga lawngtlai district a thil tlang lang sar zual kan tih rau theih te chu a ni e.